rap chung chanela hian kan lo lo ma che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ole nun no kong thuam puya jek pui pa zia kan ngai thla chhun zom le anga karkalta khan ritlang omna in kadam lo ve a chuwang chuan kan han khai lak le hret thina in hmai za om in mi hriat thiamna ka han ngen ngal ngoi ni sela tin ngai thatu te khongai takin like kha min lo pe ve ram turin ka han ngen chewa comment te po kha hei comment taima tak tak te kan oma kalom hle maya khongai takin in ngai dan te thuron te min ron pe ve zel tur chewin ka han som ngal bok chewa tin ngai thatu te zinga min la subscribe lo in omani chuan khongai taka min lo subscribe ve turin ka ngen ngal bok a cheu ti chuan zo pui khwa chuan chawkar ni lai ka cham ta a thin lunglung khamber mu ka tumna ka lain lungleng a tra nan ngot ka hun ka mang ta a thenrol tha le laina te chuan min lom ngei taka ma se hun dang lam lutuk le aram pum pui lu sun na awangin mi mal lung len na le kho har na chuan mi thin lung a hol tho zo lo ani ungur than sang chu a tha a ka tor na chu min hriat thiam pui em a puzalo ma po abu ang thlapin a tha ma se ani ngai dana chuan lunglen na le kho har na tur om lo chu ai chuan kapu khovel thanga le afapa te chuan min ngai sak lova that chu tak chung si in min hel hi an tum tlata ka chung te an om lo wang emoni an mi za dan po anep de hlekin ka hria kapithang chingi ero chu usrange ang bokani chu wangin kalungleng omngai na shelo chuan kapi le usrange chu katlo ton chena anni ero chuan min tor puya ngur than sange kachan chu poi anti a tin annin an fapa an mak pa tur min chan chu poi anti in an ril ru taka min ui ve a chu wang chuan an pani chuan ka ngai em a an bulaka om chuan kalunglen le kho har po anepa an bula om chu ka chak thin ma se chu tiang ringo tina om thei lova Christmas chu lo hnai zel ma se zo pui khwa chu chhuwa san ka du ta a chu wangin mezor swala chu alo kal le lai ni hlo wangin ka han hmu a silong lama hon ka du thu ka hrila ani chon commandant a hrila karem chan ni apianga min hruai chu atum ta a ka chhuwa don zan chuan usrangi te chung le then om te chuan min thla a pastor te nu pa an lo leng boka then om tlem nen chang kan kanga kan om khoma tong trai na nen min thla a kalom ngot mai chu zong chu zo pui khwa a ka puak chhuani in ka hria ka mut nu chuan kong ka ki khi omin ka hria a ka tho tur chu usrange chuan thosu keiman ativata kong kalama chuan atlan pheya kongka a han hon chuan usrange chuan in vatlai ve kan mu to asin ati a chu chu alom kan nga ati vele chuan ka tho pheya ka fa chhuwa chuan thutna pindan chunga chuan mi pahnih an lo dinga khonwar chu ka han her enga timitro anti a ka timit le thuaya an lo lu tira tang khan an thoma chuan ro hlutale than sang an ni ti ka hreto a ma se nangni in ni mo lo leng ro ka vati le a thim tham hnuaya thut thlenga chuan kan thu a usrange chu mu turin pindan lama chuan a pheile ta a ke chuan rowa enge indu kati a engdu love kan ron tha ve don che lom mole in meng rei dewa solai bal hlabula son kan lo ngak chu ani ati a than sang anen chuan an nuya an machine gun chu an bula chuan an honga sipai santri in munange kati a mu sipai santri kan mu lo chuan kal ngai na kan hre thin lova anni kan mu hi chuan kan zui ru thina kan du na la ya hian kan pen san thina ati a rowa chu uang lem lo tak hian anuya chu sipai santri chu indu chuan in that thei reng ti na animo kati a thei ti thuwa chuan thei te lu le ma se nu naw hian an tot na sathin em awangin swal na san pa tak an nei lo chuan kan that du to lo ati a ani tak chu
har sa tak chunga min ron thla chu avalom em kati a an lo lu chu dar so mani a thim thama hlir chuan kan in koma zopui khwa a MNF din mun le mi pui mi mirzinga inrem na siam an tum thu te mi then khata wanga har satna an to thu te min shila chumi no chuan le kha thata ka zir tur le India ram fin na zong zong po chhuaka zoram ta na mang turin min fuya chanchin po athei anga in hril ton zel turin thu min cha silong mi zo zir lai te ne na an thu soidu zong zong te min hril nu chuan ho za yan rela puzalo ma chu a nar bur bura ma se an tho ma chuan ro hluta chuan usrange amuto nge muto lo ti hriat nan ringwak lovin kapisang a hanti a tuma an chelova ro hluta chuan chuana iming ang tak hian kan khotlang wal chuan ber ini a I om mai hian thil hi iti thei em a keinin machine gun ne na thu kan soi ai hian iti ti mai hian mihring thinlung a hne zoka kan chuang hle che ani ti hria ang che kan khonula chuan ber ngur than sangin en hian in nei ula kan ti em a ma se apa hi adik lo tlat maya in thenta ani hei hi chu thei ngil to ang che engati nge kapu adik lo kati a masaberin MNF hi chuti te chiam chuan atran pui ngai lova a in le lo ti mai ila a in pui a ya poi mo zok ador le bungrua zong zong a han kan khan keima ni hi min mo pu tlat maya chulova ataksa in a han tuar le ve a potar tora zong anaviawa ma se an vokul chau ang devin aril ru po an vodayani aril ru en ranin kan miswal pa captain ronade mengra nga khan ngur than sang e angiat tlat maya awawa ati tha a thil tui tha pe a atopa ane chu ta ani bere chutia anei tir to ro chuan kan lalpa chu amak pa mengra nga lama chuan atang tatlat maya chuana tan chuan kan tling love ti lamin thu alata ani kha ati a chuti alo ni mo ngur than sang in engtin nge ati kati a ani te chuan eng han soizia ani hleinem atrap ringot mai ani inena po thu cha anei sin ati a enge ni kati a karil ru a chuan lom na ro pui alo so chuaka enge asoi kati a hei than sang a hria thi ani a ati a enge ni sang kati a thu tam chu ani lo ko chuan hne na chuan lo soi ula van duai na tuipui chuan min le na hriat lo ram lama min len ta ani kati thei top chu ama hriat rengani a athu kalo oi lo chu ka in chhir top thei don lovani min ron biak ula tu nu pui po ni ila ka hmangai na temple chunga chuan a mun sang bera a om kum khwa ang ati ani ati a ka thin lunga chuan lom na le lungai na aluang kopa hantra hom hi ka cha ka ma se thian te bulatia chuan a om si lo ka thin lung ero chu room soi hlei thei lovin atrapani athu ka hria ta wanga lom nge ka thin lung chu atra a kadam chunga ka then don wanga lungai ka shelo ma se traplo thei chu kanilo ka trap thin dun hlui nga in kadam chan kalwa zo si lo kha chen kha hallo ten kan leng zamual min liam san mai le ti te hian a hril fia zo lo rowa chuan ngur pui zong ka ui te sin miswal ho nom chen nan zong apam mai lu tukani ati a than ranga chuan angai dan ka ti dang lam zo lo chu ama le ama ain lung ten tlat maya hetiang ani lo miswal kutnu awangin in ngai nyam du su I u chuana chuan a hnual suat chuang lawang che ka ti po in ani mu tlak kani to lo min thei ngil turin shilong cheu atitlat maya kan hril fe zo lovani nangla I lo thleng har na samai si a ati a zandar som pakhat le achan ve thlengin an lenga chuti lai chuan ka thlen in te in chung konga chuan sipai santiri chu alo vei pheya hamrik chu an hama ro hlutale than sanga chu an thowa han liam zet ro se an ti a an chuak mai do ne mokati a than sanga chuan tukver puan zar akewa a han ena ro hluta chuan a hnuwai an kal to em ati a
solai so an kal ati a ti chuan ama sapol kal nu a anuwai an lo kal le a chumi te hnunga chuan an chuak pheita a chumi tuk jing chuan puzalo mate chung nen chuan tong trai na ur sun tak kan neya chumi hnu a chuan chaw kan eya kan ei kham chu afalin ungur than rangi chu mutna pindan lama chuan ka hruai sanga kathing remangur than sangi ta na kathil hon tel rim tui powder korle puan kada chu kala chuaka kape a alom hle mai in nei na rang ka chak zung bun a tul ta kin ti thu a ka hon ero chu ka mu tir chawa hei chu tu ma ka pelowang ka ti a ka chuak tur chu usang e chuan in thiam mangwak lo hian ma mi te no pathalak chu I hmudu em ati a du lo ka ti zeta karil ro chuan lampui chang khata in to pala ompo a hriat nan ka ti a ole du e min en tir turi nei em ni ka ti a kathil pek ada na tur thing rema tang chuan thalak chu aron la chuaka hei hi ani ati a an chung kwa a an hwal tai kara chuan captain rana de le ngur than sangi chu kot in sui hian an dinga ngur than sangi mel chu kan en chuan nuam tilo hlau thong mel hi apu a captain rana de chu pathoi kum som thum chung lam mi mengranga ti taka mengrang ra mai chu ading rana amit meng chungun takin ka han ena miswal mel hi pu in ka hmu a ngoi rengin usangi chu ka pele a pindana tang chuan ka chhuwa santa a kathing rem chu mual veng mual laya kapu te dor kota chuan tlangwal hoin mun put phei saka chuta tang chuan sipai motor convoy chu kalo nga ka convoy piang chuta chuan an dinga civilian kalve tur an lak lu na le a chuak tur an chhuwa tir na hmunani santiri ding po machine gun keng som chuang zetan oma kapu te dor le kapa clinic kang to chu a mun hum hal nan an hunga abul sira chuan rosot semna in a oma chuta tang chuan veng sang sang ta tur bu fai le thil dang an sem chuaka tin mi pui chu an zimur mura chuti chung chuan zo pui khwa chu chiang takin ka thlir vela kapu te chung le puzalo mate chung le pastor te no pa chuan min thla a kalhlen tur thla takin min thla a ushangi phei chuan amit tui a hru a dar kwa a chuan sipai trak le zip chu alo kala civilian kal phal na nei te chu traka chuan an chuan tira civil zip po pani zet chu om chibai kan inbook no chuan ke chu officer zipa chuan ka thu a officer chuang ve tur an omlo wangin keima chawin ka chuanga ti chuan mual veng hnuai chhuwa chong zela chuan marlam hoin kan chuaka phulpui kona kan in her liama kan khotlang tlak lampanga kan zel pheya chimhoi zongin kan tlana chumi kong phei nuam taka kan kallai chuan kan thing phur thin na te kan picnic thin na leilet tuizol te chu ka thlira ta chuan voi tam tak kan kal to a nikum mai po khan thing te kan phura nula le tlangwal kan picnica o chumi ni a ngur than sangi ni satwar chuan asalu tukti in khote akhuma chumi amoi pui zia chu akhoti ti atling ome kan vok ro na mun te chu anga in an la oma ni eng chuan a chhun kang ata chutia lungleng taka kathlir lai chuan bazar rual an lo thlok dema amalte te in kong an kana ma se anni en tur chuan kading man si lo chung lai rama kan chet lat vel lai ni te chuan tun ang hun hi alo thlengang ti ngai na kan hrengai lo mi atlak chuan atuka lo chuak le mai turin kan ngaya kan hlim ni te chu tlak liam puin kan ring ngai lo ma se tuna zong atlak liam pui ta a classic ni kang tak te chu lo chuak le thin ma se amoi na chu a om to lova thival kap eng tu alai phum abo angin khovela hian moina reng om to in ka shelo fur le thal then na thal fawang kol eng hi katra na lungrual te a sia thing tang kan lor na zar walung rualin du leng an oye thapui kan non man lai chang tur hi katap tlang ro na mual li liai kara
don lung ru ka ngil ni I om thei lo ti hla chu ka thin lunga chuan alo luta ka mit tui chu zoi te in alo hnama kabula sipai driver chu ka za dewa mit thak noi ni om takin ka romol chuan ka hru a ka romol chu ka han ena atlang hlui to taka chuan a hringin CVR ti chu alo la chuanga ti chuan chimlam hoin mel thum lai kan tlan hnu chuan lam lian chu mual khanga ain her liama chung lai ram chu kan khoting thing tlang mi ten lon nei fo na mun pakhatani lam lian chu mual khanga tangin lungkel tlang a ain her chuaka chu tlang dung zui chuan lam lian chu marlam hoin a pheya chu ta tang chuan zo pui khwa le zo pui phul dung chu alang chiang em a amoi mai ni lovin a thiang hlimani tun ma po in chu lam lian zel phei nuam tak chu kal lam le hong lama kan pel fo to thina chu lam lian kong phe tanga zo pui kho thlir chu thil mo number pakhat ani fo thina ma se chu mutuk jing ang tluk chuan zo pui khotlang chuan ka thin lung ala khoi ngai lo ka thir vong vonga chuak len tur te chok anga ka in ngai wang emoni ka thlir ning thei lo chutia hlo cham taka silong pana ka hong le ta chu kho harna thin lung chuan min chima lung len na thli chuan min ron nuaya thin urna le lung oi lo na chuan min ron tuama nikang tak nuaya chuan thin lung lam khoduro chhum pui chuan min ron bo a khwa reng reng ka mu thei lo sipai zip von ban vuan chuan ka waya chu lung ngai na chhum pui chung lama chuan zo pui khwa le atlang chu chiang em in a in chong vu maya hun tha tin san to ni eng chuan aron chhuna hun hlui mual liam to hnu chu thin lunga aron her chuak le a ruah sur hnuaya chhum kar ani eng lo lang ang hian a hlui moi rui mai ani o zo pui khodu I om na tlang le I leilung te reng po hi alova moin alova du em I moi zual na ber chu ka hmangai ngur pui thanyangin lung oi taka a thlir thin wang chekha ani a karil ru a ka kalpel pa chuan ka thlir vong vonga ti chuan ka suang tu na kal zel chuan chu itlang zo phul le I lui ruam te hi anni thin lung chung thuk taka hian soi hlei thei lovin I moya ka thin lung chunga I moi na chu chulmai turin ka phal lo che ani kholai vai vutringot po hi ke tan chuan an hlukum khwa to dona a chan chu ta chuan mithiang hlim hniak a chuang ani a ming chu ngur than sange ti chung zel chuan kan tlan liam ta a Silong chu Christmas zanin ka thlenga ka chung te chuan ka hodon ani ti chu an lo hrelowa ma se ka zin na lama ka hlo cham tur zia chu soi ngai lovin an lo hrevet to a chan chu ngur than sangin vai sipai aneya Bombay lama an hong to ti chu khwal thu thanga an lo hria ani ka chung te chuan min khongai zia chu tun da ya hian ka hre chuaka chumi zan chuan tu man engma min zot lo kadam le dam lo thu te Mizoram chanchin te mipui tram dan te sipai khosak zui dan te convoy le ambus thu te ram noi tlangwal ho khosak dan te engkim min zota ngur than sangi chanchin ero chu tu man min zot lova keipo in engma ka soilo ti nan chuan annalu tukani mitam tak chuan karil ru ti nam nan ngai zong tharmin ngai to puya than pui le kanu mol mai chu chulama chuan an buaya nula ringot chu an ti a ka thian tha then khat zawa le kholiana te chu an lo ti puya an vai chuan ka ngai zong tur chu min zon puya an thil ti dan ka han hriat chhuah chuan ka nui za a ngai zong hiril ru tak taka ka ngai zon ngur than sang chau hi alani a tu min zon pui ani lova keima ni thuwa in ngai zong mai kan ni ma se in ngai zong mai kan ni lova thinlung tak taka in mangai kan ni awangin kan in then na chan te chu kan du thu po ni lo van duaina awang liao ani awangin a ai o chu ti mai zon katum lo reng renga zong mai ila ka mu chuang don lovani a chan chu ka thinlung arwa ka chu thinlung ro ka chuan ngur than sangi zon chu a cham tlata midangin an lua lan ka phal lawani chu wangin kanu te than pui te zawa te kholiana te po chu tianga in ngai tu boilo tur chuan chiang takin ka hril maya tin ka thu an zom na chan chu
ngai zong boy pui ka tum lo ka zirna chau lo chu boy pui ka tum to lo ka ti a chu wang chuan an ni po chuan ngai ngam takin ka thu soi chu an poma Christmas le kum tharlom chu kan zo thuaya Professor Rema ero chu kan ina chuan alo lengun le a zan khat chu cinema second show kan ena muang changin ke in kan honga kan ina kalut tur chu kongka a in honga urema lo chuak chu ka hmu a thanpui chuan aron zui chuaka kan kailona chuan an ron in kai tha a tual zola chuan an in thla mai do ne mokati a an in poma an in fop ta a ke chuan va phok mai chu ka hlawa pangpar buk phena chuan ka thubo ta a an pahnih chuan an phun ru sera an thu soi chu Professor Rema chuan thanpui chu nupuya adu a arem ti le ti lo chu azota thanpui chuan arem ti a amanga izia te chu asoya zoite te in an nuir kera an in then tur chu an han in fop le ngai ngaya ti chuan Rema chuan mangtha ati a akal santa a Professor Remaliam nu chuan thanpui ina alut tur chu ka zui luta thanpui chuan khonge ikal ati a khoya ma kati a khoya ma kal lo chu khonge I om ati a pangpar buk phena ko om kati a thanpui ngai thalo chuan min en wanga ke chuan ka en du lova le lam ka hoya pangpar buk phena chuan enge iti a ati a cinema ka en kati a thanpui chu lung oi lo deuh chuan anuya taya izak theilo lutuk ivani khwa lo ve ati a zaktiti shilhai taksi nan chin nuin anui vaka ke chu ka inti thutaka ka cinema en chu that so ni kati a izak theilo taya ahaha ati a min vuana omzenei manglovin min norta chuk chuka khonge min thate kamudon kati a kakal chuaka kan han nui don pia pa chuta tangari lo te a chuan Professor Lalrem siam ate palai chu an lo lenga kanu le pa hne na chuan khun takin an lo luta thanpui chu an ron dila dan pa ngain ka pa chuan chungkwa kan no in ro na nge ati a kan chungkwa a kan omlai chuan kan soi khoma thanpui chuan in thu a han ti khomoi ve a ke chuan ti takmel pudeu chuan fiam thu ni si in kan thu ani chuan ke chu ka du hlek lo mai kati a thanpui chuan phok em min ena fiam thu ani be sein lau thong taksi chuan kanu ta ya hi ati a kanu chu anuya tayan adu lo chuan kan hnar mai emo chu niang le a han ti a thanpui thin ur chuan kanu an ti ngeka kapa chuan min han en kwal vela angai na a hemang lova kanu ya za thanpui na lau thong ati ngai na shelo chuan kanu ta ya hi a han ti a thanpui chu asenta apa ishiat rengkha ati tangota kanu nen chuan kan nuya kapa chu a hoi a mai maya ke chu du lo na om po ka shelowa Professor te chu ati a le lam ka hoya thanpui chuan min ron nema min nampa chuan min siklok hloka kanu chuan aremanyang an unaw anin piaina sa hlok mai ati a thanpui chuan kanu hi izak theilo a han ti trala kapa chuan kan fiam thu aman velo emoti na kalai chuan alo man chiang hle maya nui manglo thu tak deuh chuan chuti chu taya thu nge kan oyanga inu thu le a han ti a thanpui mang ang nui za chuan min ron ena sentrevin kapa hi ati a kan vai chuan kan nui ta a chu kan ram buai tang chuan kum khat ai na rei to a ma se kan buai china kan nui na sat ber le kan hlim ber tum alani thanpui chu thei pato pin kan cheya athil du ang reng chu kanu le kapa chuan an lei sak veka an fanutlum pasal nei hnung ber ani boka thei top an chho ani ti chuan sangkha zakwa somruk pasari April tha chuan Silong khopuya Police Bazar Presbyterian Church a chuan Professor Lalrem siamanen chuan an in nei ta a Silong khomizo le khasi thian tha tam tak chuan min lom puya roi ro pui tak kan the a
chu tiang tlukin mizo in nei namdangin an lalom pui ngai lo an ti than pui te chu kan in bul loka an chenga ni tin an lo leng thina ma se kan chung kwa arwak de huain ka sha a kan u nau zi nga po ani nen hi chuan kan in hnai bi ka zo pe se lian dun kan ni wangin kan in ngai na deuh bik po ani mai thei tin than pui a om to lo chuan kanu chu kan ring zual ta dewa ma se upalam ani to awangin kha sitlei rol te takte kan om puya aming chu concrete ani ama hi fasha ani awangin omna mu malmeu anei lova kan ina kan laluta kapa chuan kha sitong athiam awangin an in bethei viawa kanu nen an in bia meu ero chu anui zat thak mai ani lo achang chuan amang an thak deuh thin tin keipo kan exam alo hnai to awangin ka tang na sa hle a class kan nei to lo awangin zinga tangin cha chhun ei hun thlengin ka zir thina chonulama ero chuan ka leng chhuaka achang chuan cinema day so ka ena tlailama chuan in khela om chuan ka tel ve a om lo chuan working exercise kala a ka om mai mai ngai lo zan but ma dar kar ni ematal chu le khachiar nan ka mang le a atlang puin ni khata dar kar ruk ka zirani chonu ero chu ka ola kan exam hun chu alo theng thuaya tin for pui po in min chim boi ta hle a atlang puin thian ka kom em lo min ron kom an om ero chuan thatakin kalo koma nula ero chu ka ti thei der lovani ngur than sang idin mun ron lua lan tum deuh hi an anga chu karem ti thei lo ngur than sang chu englai po a ngai tu a tuar reng chu kani to lova ka hun tam zo ka chuan ngai tu po ka ngai tu to lo ma se ka mangai na temple chu arwakin ka hunga alua tu dik tak ama ngur than sang nge alo kir ma chuan midang lua tir chu ka tum bik lovani karil ru chung rila hian ka soifia thiam lovin beiseina ala omtlat maya chu beiseina meisi te takte chu athi ma chuan midang ta na lo in pek chu katum lovani sipailam officer hi ka chuingun bi ka captain ranade chu silonga aron in transfer mai turte hian ka chhut thina chu tiang te om ngai ani chuan anu pui chu chu nge ka tum tlata karil ru po a hrisel vak lovani ti chuan happy valley lama mizo sipai om ho ka kom ngeya sipai te NCO te JCO te le officer te thlengin chung ho ti le thuria tang chuan captain ranade chu ka zong renga ma se amika makpo ka hrengai lo kabi exam a chuan distinction a ka pass miala chu chuan min ti phura economic honors class ka zoma kum kha chungin first class a ka pasa ti chuan ka kong zo tur chu ngai tu atul ta ani kapa atar to a tuna chuan zoram lam te po a khosak thei deuh to awangin zo puya an hong le to a business ka chunjom pui don nge sarkar na ka zong ve ang ti chu ka ngai to a zo pui chho chho ringot chu ka khovel zim lutuk dona ka hria tawangin keima kalanau pangboka kumsom ni pathum mi kani to a sarkar na tho zeta chuta atul tak le kapa sum don na chu chunjom pui ka tum ta a BA honors result ka han hria chuan Union Public Service Commission a exam turin ka in registera MA class a ka in admita ti chuan sang kha chukwa somruk pariat October tha chuan UPSC exam a chuan kaluta zona chukarin angte chiamin har salova thasik chol chung zongin result ka nga ka chuti pa chuan ka MA subject chu ka beireng boka thanpui te ina ka ompheya kan hlim hle thina chuti chung chuan UPSC Delhi atangin ko na ka hmu a interview turin Delhi a ka kalta a hi Delhi ka kalna masaberani thlen in tur ka lungai dewa thiante ne na tangin Delhi amizo om ho ka zot chhuaka chutia ka zo vel ta ka chuan mel hriat po anlo om nuala ma se mimal ina thlen ai chuan university student zinga hostel a thlen anuam ber anti a chutia ni chuan Jubilee Hall pan katum ta a interview tan chuan suithar rong buang thim deuh ka thoi tira
kamis buang le ngong or buang thim moi tak kaleya chumi ka ha chu thiante ho po in mi po I ang ve hle mai min ti a kan nei dar dara interview bota kan lu pui po chu ka in ngai tu lung oi hle a bota chuan mi senior pui service tin atanga lakhom paruk an oma a chairman chu Supreme Court Justice Lui ani a ka han lu chu chairman chuan Mr. Chuan vora ren thei ini mo thuro alo ti a ni kapu kati man chawani member pakhat chuan kha isui thar chu interview na na I thui tir ani mo ati a minui zat deuh chuan min han ena ni kapu kati a in cheinal wanga service lu itumani mo ante khal maya arin aya rangin irem ti chuan ni kapu kati a bot chu an han nui haka minzot tu pa chu ashil hai lek lek zoka ka en ran rana irem ti chuan kormai mai te chu ka wathak le anga ni mai alom kati a board member zong chu an nui ta dar dara minzot tu pa chu anuya atha ati a member pakhat chuan tribal ni mo min han ti a ni kapu kati a mizo hi eng anga mol nge in ni min han ti a member dang chu an nui deuh saka zo na thani in an shelo ni turani minzot tu pa chu ka han en ren rona kapu eng anga mol nge kan ni chu soifia har sa ka tingot mai nangman I hrezo kang eng anga mol nge ni amin hriat kan ti a aina sa zokin board member chu an nui ta a member zinga chuan nui thave du lo hi oma ka han en thina a mel chu athim deuh ran maya chu pa chuan mizo hian ma ni namdan in ngaina em ati a ngaina boke kapu kati a in nam lamin emni in lam thin ati a achang chuan ni kati a enga tinge achang chawa in nam lama in lam ati a lam dang te po in kan lam ve du alom kati a eng lam te nge ati a sap lam te Nepali lam te vai lam te po in kati a ani Nepali lam chu ithiamem ati a chapo de olarin thiame kati a ani le han lam te ati a zai ta che kapu kalam mayang chu kati a member ho chu annui butlor tlora chairman chuan Mr. Rentley mi zo na isang thiam viau mai zo na pakhat ka zot le ang che Mizoram buai khi engwang nge ni ati a keipo chon rang takin ka fiam thu naril ru chu ka hnol bawa thu tak devin kapu hetiang ram buai hi engwang nge ni ti a soingot chu harsa a chantam taka omang kati a chu ka ria alom engwang alo buai nge ti chu ka zot che alom ati a keichuan a chantam tak zinga politics thilte economics te social thilte le historical thilte po a omanga chuba ka independence nu a kanram en kultura official lo chuakte chedan le alo buai nu a sipai chedan po in ati buai zual zel theiani tin chu lawa chuan min en kultu asam sarkar khi pu mo tur chu anni atira buaina chok chuak tu te chuan thani khat ai rei buai antumin karing lo ma se ahan met mit tura local te chedan aswal ema chuwang chuan buaina re hlei thei ta lawani kati a chedan swal chu enge ati a poisoi lo tha te mi bung ro ruk le chu sakte mi in halte nula le mi nu pong swal te in huat na shim te atama chuwang chuan mi pui an thin rimani kati a member pakhat chuan boina a reng chuan chutiang thil thalo chu atel veka chuwang chuan boina hi a thalawani chuti chunga boina siam pu chuan chutiang thil thalo chu an bei sei tur ani don lom ni ati a tribal indona a chuan ni te lul mai manlai mizo le poi indolai po in chutianga nun ron na chu oma ma se kan lo civilize nu chuan chutiang chu kan bei sei lawani kati a civilize indona dang isheto em ati a sheto indo pui pani na khan mizo chuan japan kan dawa Japanese sipain kan lam an tluk lo na berni akashiat chu indo thiam le manro nei thata ain ma ni ne to te chunga khosadana hianani chuta chuan alliance lam chu an lo khan lo emani kati a
chu British an tha iti na animo member pakhat chuan ati a ke chuan chu ishiat thiam dan ani chuan ani po ani mayang chu British chu an ro puilom kati a board member ho chu an in ena an ngoi ta thapa soilo tur ka soini om mange o kati a karil ro abuai de uviawa member pakhat chuan mizo chu British lama in tanga chu wangin British chu in moi mai ani lo mo ati a ke chuan ani na kong om theyang ma se British nen po kan in do ve thawalom kati a englain ati a kum sang khat zaria somriat pakwa le sang khat zaria somkwa kum khan kan in dawa kan ne lova chuta tang chuan British Indian Empire min la lut ve ta ani kati a member pakhat chuan British chuan mizo chu an that ve treu lo mo ati a ke chuan that te lu le kan in do alom ma se shem keng lo mishing an that ngai lova kan bung ro min rok lova ei tur le in tur an lak po in aman min pe zela meichia po mi pa le meichia in du dan pa nga ya an in zol thuk lo chu ti loina in tuma an pol lova kong engkima an fer ani kati a chutia ka thu soi an ngai thak lai chuan an thungoi thapa soi lo tur ka soi am ni chu o katiril ru a member pakhat chuan fiam thuti tak deuh hian ani le nula chu tianga an zol thuk chu an tamem ati khera fiam thu ve tak bok chuan an om bok chu anyang hla pakhata oma kati a kan no pan laia kapu khovel thanganu pi kholian chungi thukho chang min shil thin chu ka soita a manlai kan pi le pu te chuan an ti kara zamo alo tlak hian I he lovin angya langanin an thodang soi me mai thina chutianga ati kara ahla soi pakhat chu tuna chuan angya langana han soi chi vak po ani to lo ma se athu omzia chu hetiang deuh hi ani mingovin lal nula an pola sipain chu dar feng an ti a nula an pola midumin nu ho ati thu chu sap tongin ka han leta a in bitumate social status in modan nen chuan ka han shilfia a board member ho noi chu azak khopa an ho hiani tangot maya chairman Supreme Court Justice pa chu mai central khopin anuya atopa chuan a Mr. Rentley alom om hle mai hun po alo reita tun se sona interview kan nei pui zinga chuan kan la hlim pui ber ini ome ati a member dang po chuan chu an pomaniang an lo budeu tliara chairman bok chuan lo la don ta cheila eng service nge idu berang ati a ke chuan I he lovin IPS ka du berang kati a board member ho chu an phok dewa pakhat chu police lal ni ngei turani alom mel khop maya phur deuh hian iti fuang tlangwal police officer atan I tha ani tiro ati a member dang pakhat chuan enga tinge IPS idu IAS te IFS te idu zok lo mo ati a ama chu ka han ena a mela ngot po South India mi ani ti chu hairwal anilwa kapu madrase ho hi zotla enga tinge dosa andu em zotla chutiang deuh chu ani kati a member dang chu an noya ma se min zot tu pa chu thok chun mong phur an soi ang main alo leng chuak madrase zong in dosa andu em ni enga tinge madrase zong in dosa du anga isoi mai ishil fe theyem atita chuta ke chuan haya hunani ti ka sia a tran kho lovin kapu ka fiam thu ani dosa po chu ka shelo reng kati a member dang chuan ka thu soi chu nui chanin an chang deuh to boka an nui haka ma se ani madrase pa chu ka zu chai kol to laklo boka enge I subject min hanti a kapu economics ani kati a ani le economics historia hian Adam Smith adin mun hi enge ni ale khabu ma saber kha England prime minister in engtin nge a comment a hanti a ke chuan an ma ni vai danin ka kut khing ni ka phar chawa thlaphang mel thei topin kapu ka fiam thu ani engma ka shelo kati a member dang chu an nuya chuti chung po chuan reife chu economics subject a chuan min han hruaya atopa public sector chungchang thuwa in hnial ni mangsi lo in zom ni mangsi lovin kan han in phin chiama ma se ama
free enterprise du mi alo ni hlawa wangin public sector chu white elephant mai ani a showpiece mai atan lo chuan engma tangkai na tak tak nei lo kati chu pom mai le lovin min han room thai vela atopa chuan na lo takin kan in sir tluk dun theita a ma se atop nan tlangwal iti tha e ma se phim khurang che social welfare state a member ini du chuan a ham tikhera ke chuan thumun rang kan nya lom mole kapu ka han ti chu a han hel vela member dang an lo nuya ma se thudang a soile ma in chairman chuan atoke Mr. Renthei atoke i viewpoint po min hril chiang thiam khop mai i viewpoint po min hril chiang thiam khop mai tin lo appoint don che po ni ila i service du ber kan hreto a kan lom khop mai khalam pin dana khan kal ta la ati pa chuan a pencil hum lai chuan ka kalna tur lam chu ako ka tuna kan interview chungchang hi waziak la chu i kal san don nia ati a ke chu bom to ta tanga po chu ang huai kani kathowa member tin chu kut thingin chibai ka bu ka chhuana lam tur min ko mu kong khara chuan ka chhuaka pindan le lama chuan le kha le kolom alo oma chuta chuan ka interview chungchang chu atlang pui ka ziaka ale khalo om pui tu hne na chuan ka pe a ka hon santa a Silonga ka interview result ka nga chung chuan MS second year class chu ka zoma ka zirdan pa nga in ka zirzela member pakhat ne na kan in hnel dana khan min tlin tir du tak tak ka ring lova chu wang chuan ka MS zir chu ka ngor pha sau sawa ma se kan result alo chwa chuan be sei lo takin ka pass thaviau maya IPS atan chuan min ron thlang ta tak taka arang thei ang berin National Academy of Administration Missouri a in report turin min ron shrila chuti lai tak chuan ka u chuan kima IFAS po silonga alo kal lai ni a IPS ka thlang chu adu lo hle maya anura IAS exam thale ro ati a ke chuan ka pe to lo IPS hi ke chuan ka du berani kati a ka ulung oi lo ti ngai na shelo chu a han nui de huk thina than pui chuan min lo tana ka u hne na chuan ka u IPS te chu a thale ani lom ni in ho to pa political officer po ka IPS ani lom ni ati a ka u chuan khang te chu exceptional lom IPS zong an PO don hleinem IAS chu an vain an DC don asin ati a than pui chuan ke chu in ho tu te zong hi IPS vek emokolo te asin ati a ke chu le lam ka hoya kanuya ka u chu athin urna sa khop maya tun theng po a IPS le IAS dang lam na po hre hleilo nangni pani hi chu kan u naw ji nga hian in dang deuh zong ani zo puya han hong ula lei han let ula ato kang ati a than pui chu lom em maya kan kal dona sin ka u zo pui khwa in rema hi college hong turin an ron soma rema po in arem ti to ati a ka u chuan arun dewanyang han kal to u rotuai te han khor ula thing thupui te han vai ula atha ang ati a alu khumala a chhu atuma than pui chuan ka u thingpui ka siama sin in ri ro ati a ka du lo ati taw deuh ngata than pui chuan a thuma sin ha ati ta chiama ka u po chu anuya za a thingpui chu ngak le ta a thingpui in pa chuan service sang that tan te kan soya ato pa chuan ka u po in ma ni du dan na thule service alu phot thia tha a tun lai thila chuan eng service po hi a thaveke ati theita a Missouri ka thlen chuan khwa a fortran to a IAS le IFS phei chu thlani don lai an lo om to a ma se chu mi hun chung chu India ram fannan an lo hmana wangin ka thlen chuan academic training chu kan tran ho theya ka thlen vele chuan kan academy director chu kawakola kan interview ni a min lo la hre chiang hle a Mr. Renthei i lo thleng ta mo avalom om em Mizoram chuan mingovin engtin nge anti kha midumin enge anti kha ati a kan pani chuan kan nui bora chumi no loka chuan a director maiden speech a chuan service in o naw na asoi wara
chuta chuan service in ngai poimo ton na chung changa ka hming alam ri a mi saren thei hi adu chuan eng service po zom thei ni a ma se ama du thanna IPS thlangani service poimo na ashia a apon lang landan glamour angena local lova hetiang mi hi India rama kan mamu ani ati a chuta chin chu ka thiante service dang probationers po chuan min ngai san pha a IPS probationers za som ni lai phei chuan hero angotin min da a kan training chu ngai nom hle maya ni tin zinga PT kan ti a sakor chung chuan le silai ka ne chumi nuwa economics politics and history lecture kan ngai tha a lecture kha shiat na kolmu tatana ruwa man nilovin ngai dan tlang pui zau taka rampum le khovel thir theina tura ruwa man ani a hlok viawin ka sia hindi ero chu kati tha thei manglova hindi class a to chuan thiante hian min nui dur maya amang an thak thei hle mai thei pato pin ka be ve a preliminary class chu ka pass ve a beginner class le IPS probationer zong in minlom saka kan case of honors a kan hindi teacher kan ruata pindan shana special khana kan siama kelsa kan kari a atuina sakhop maya ma se kan hindi teacher sa ilo chi alo ni hlau mai si chu poi kan ti khop maya kan da ga thian te la chuan vodeu ila tha ang hetiang at na te naw hi chu awak sim the sin mole anti a vai ho shet lovin kan nuya kan training chunga hlokati pakhat chu kartin hian guest speaker kan neya dan naranin chu tianga thu soi tura kan ko chu senior official emo eng professor emo minasa experience nei thuimi anlo ni a an lecture chuan ril ru hi ati zau sat maya ka hlok pui hle mai tin seminar thil soi ho na kan neya voi khat chu chutiang seminar a chuan university professor pakhat social science mi alo kala chu chuan India ram nam inzom khom tho emotional integration kan soi khoma athu soiti nge nan asam ram tlang mi te British in anbum na sat ziale India mi ni an thengil dan te asoya ke chuan kapu kan shet da na vein ang lo em ke mi zo kani a ke ni ngai dan chuan mi zo te hi India mi kan ni ve na chan chu British in India rama min da lu wang ni in kan sia a British in India rama min da lo se India mi ni tur hian kan tang na sawak lo mai the ni kati a hei chu Christian missionary wangalom Christian an siam chewa India mi ni indu talawalom ati a Madras le Kerala lampang Christian ho chuan an ngai thiam lo na sakhop maya kan Christian na hian namni na adal kan shelo engtin nge asam tlang rama adal theyang amti a professor chuan South Indian Christian le Assam tribal Christian chu indangani Assam tribal chu culture nei lo nam an ni a South Indian Christian chu civilized sa nam dang sa khwa pom an ni a inzia po adanga lom ati a ke chuan ti el devin pu professor I thu chu nam inzom khom na atan atangkai om lo mange kati a ka thian then khat chu an nui ta chiama ka thian pani BL Singale KD Sharma chuan pu professor chu an hozwala kan seminar top nu te chuan hetiang mi a hian inram chu an lo han chok thin ur che oni don hi an ti a an ang ton to na thin urna po nei man lo khopin mi an thin ur khala thian kom bik ka nei thuaya a then te chu IAS le service dang mi an ni awangin masori kan chwa san no chuan kan in e hlei theilawa ma se BL Singh KD Sharma DM Dixit le Grewal te chu IPS an ni ve awangin kan in kop ngun hle a Masuri a foundation course kan zo no hian Mount Abu a police officer training center a kan oma chuta hlei chuan ka thian te hi ka kom ngun Mount Abu kan om lai chuan Maharashtra chung ni boka ngur than sang mu hi ka be sei deuh tlata kan kholai leng te hi ka hoi thina army officer ka mu chang te hian an bet chetangin eng regiment nge an ni a khoilam om nge an ni ka chut thin kamanga tal ka muda lo mo ti te hian ka mut dona piangin ka ngai to thina
ma se kamanga taknyal po kamu thei si lo kamang he angru riau maya voi khat nasika kan kala abul diola le artillery training center kan tlotum chuan officer mesa ka zot tangot maya kapten dana de sia chu an lo om ngei maya mizo nula aneya sang ka zakwa samruk poruk october thla khan bombay ya aron chuk puelom kati a nikum khan ka hmu a anupui pa ngai tripta ni ala nei reng ni anti vetlat mai chu chuan mi atibang bo zuala Mount Abua chuan kum khat ai tam kan oma kan training a po kati thaviau kan course zo nan chuan India rampum pui kan fanga pol sang sanga kan in thena athen chimlama an kala athen marlama athen north east a an kala Nagaland te Manipur te Mizoram te po an tlo a keni chu marlama kan kala Uttar Pradesh te Haryana te Punjab te Kashmir te kan fanga kan kalna apianga chuan state sarkar ho chuan minlo ti tha em a anuam ngot mai kan thian panga chuan kan in kop tlata intellectual kan in kom nge em a ma se thil pakhat in an lo na kan neya BL Singh nen chuan meichha hi kan tivak lova ma se Dixit Sharma le Grewal chuan kalna apianga meichha hi an zonga khopui tina khoi hi chu an nei nge ni chutia nula zong anwa chwa to chuan BL Singh nen hian kan thlen ina kan in kal khunga India philosophy kan soiduna achang chuan Bible history te ka shila chumi soi chunuam kati em a mun tam taka Christian biak in kan zong chuaka kan in koma BL Singh chuan Christian hi chu la in mungai reng lo po hi in han in mu hi chuan in ti unau thina anuam om mange hi ati thina zan kha chu Srinagar kan cham lai chuan Sarma te nularim hong chu zu an ron ina pindana an lo lut po chu an lo nam lut ram rama Dixit chuan kan philosopher pani chu in lo hlimem aron ti lut har hara an fiam thu ani a achana lak thiam deuh nga in ka sia a rangfe chuan hlimte lul mai nangni second hand nularim ai chuan kan hlim zo kang kaloti a Sarma chuan Mizorama kan kal lo chu apoi mange o mizo nula eng ange an ni ti han shet ve te renga chak om ve nen ati a anui har hara apoi hle mai mizo nula shelovin I om kum khwa don ani mai si a kati a ka han nuya mi sar ren thlei min nui su mizo nula chu kala ria ang aizola kher lo po kala tongang mizo nula no chi zwar an om lo iti mo ni kha a han ti a ke chu kanuya mizo nula no chi zwar an om lo engtin nge ka sia tang nangman I hrezo kang chu kati a thian te ho chu an nui ta veka Sarma chuan ti fu in ti em in anuya mi sar ren thlei chu atangam talo ni mo man ni khan mizo nula no chi zwar an om ngai lo iti a tuna I hrezo kang chu iti a ka hrezo ka ni chuan an ome kati mai don sin ati a chofe chuan min han ena arui chu a thlelak laka chutiang chuan kan kal zela Kashmira chuan kar ni lai kan thanga kan hun tamjok chu sipai ho zinga kan manga atamjok chu Gulmarga skiing kan beya kan thiam don chau mo ti in kan hon tula chumi nu chuan Punjab kan chhuaka Chandigarh ta kan kala ta chuan kar khat zet kan chama chumi nuwa mani in lam theu pan turin kan in buas saya keipo Chandigarh ta tang chuan lifla in Mizoram a hon katuma ka kalna tur zong te po ka buklok vek to a Chandigarh ta chuan Grewal chuan chung te neya ani chu ta chuan thlena tuma keipo thleng ve turin min soma tin Sarma u BK Sarma IPS DIG a omboka kalom hle a ma semi in a thlen ai chuan Circuit House thlen katuma Dixit nen BL Singh nen kan pathum chuan kan intiam ruala Circuit House chuan kan thleng ta a Chandigarh kan lo chuang chuak chu engema kongjong tak chuan enga thol deuh huaya Kashmir kha avot em a vurtleng kan han zirvel kha chu nuambok ma se jingle zan lama avot lutuka ngaya kan nei man tak tak mangsi lova karni kha atok viawin ka sia Chandigarh chu alo lum dewa ami chenga ten vot chu ti hle ma se keini Kashmir atanga kaltan chuan eng tham ani lova amai ro chu a political boruak alo buai thak ve thunga tuman engma chuan soilo
ma se a boruwa ka ri riau maya min lo en kol tu chuan a kholai te chu min han fan puya a khoru rela tang chuan a kho siam tu French engineer ko biuzia ril rule a thil moi hriat zia te a them thiam zia te chu alang veka tin chandigarh a plan zo in Brazil khopui Brazilia po a plan ti min hrila khopui ani na anga aru rel le arwang am in rem fu dana chuan Canberra te Washington DC te po an chung nung chuang lo ti po min hruai kwal tu te chuan chuang takin min hrila adik hle amoi afel anuam chuti konga chuan soithu a cheng lo ma se kan han hoi vel hian a mihring an hlim tlat lo engemoti tak hian khotlang boruak chu adul deuh ruya min lo en kol tu police officer te po chu an phun ru sera an thu soi han ngai thadonila an re le mia ral khathi an thir dai zela angai na ka she theilo tin kan thlen tuk chuan state capital kan thlen apiangin kan ti dan thin angin IGP chu kol kan tuma ma se hun tiama chuan hmu tur a om theilowa karil ru te chuan ka hmusit dewa hun tiam danga kan kal le a home minister office a akal alo ni a hun ruat danga kan kal le a chief secretary office a an committee an lo ti a chutiang chuan voi engzat nge kan kal thon po ka shelo kan kal thon apiang chuan Sarma u KD Sarma DIG office a chuan kan luta ani po atul hle na in a chang hi alo ni hlau ve thunga kan lu apiang in thingpui kan ina kan ti a voi thum kan lu tum chuan KD Sarma chuan poiti su ka office a thingpui in man hi kan thing don nya ati a kan nui dar dara dixit chuan fiam thu bukin kapu keipo poi ka tilo TL DA min pek don phot chuan reideu po cham ila ka hnial lo ati a KD Sarma chuan chuti chu TL DA ilak chung chuan thingpui man po pe maila awa tha om ve ati a kan nui zo ta veka BL sing chu angoi wanga nakin dewa chuan hetiang hi India sarkar na tho dan tur ani e tia a practical exam min entirna ani chuan a tha alom ati a KD Sarma chuan lom vaklo mel po hian min en kwala griwal chuan BL philosophy ani lo hi ati a KD Sarma chu anui rala India sarkar na thok tur chuan do theina apoi mo ani tlangwal ho kumsom le panga police officer kani to a chuti chunga ka thil zir poimo ber pakhat chu do theina hiani ati a kan oi khop mai BL fiam thu po chu poi kan titlang thewa kan chuan hu chuan kan hau tliara ma se BL singa chuan poi ati ve me ulova Sarma uania abula ka han fiam thu ve mai alom ati tlat maya chu po chu dik kan ti thowa chutiang chuan Chandigarh ta chuan ni thum lai kan chama kan ha dewaniang cholni lo thlen chuan program kan nei lova chhuawa po kan tum lo circuit house chu kan in mu khom na berani awangin kan chet ma in kan thian te kan lo nga ka min hroi tu pa ASP Assistant Superintendent of Police Sundaram po chu cholni chuan kan zinga cho ei ve a kan chu ei kham chu muang chang in veranda a chuan kan thu khoma kho amoi em awangin kan thu mai maya kan ti a chuti lai chuan Sarma le Grewal chu an lo thleng ve a an dan pa nga in good morning vo in program enge ni an ron ti chula Sarma chuan vor mizo nula no chizwar an omlo iti mo kha an tile ringota kaning dewa Sarma chu ringot chungai to asu karwalin Mizorama chola ti chuan no chizwar an omlo chu kan pani in kan proof do nang chu kati a Mizorama chawangai lo Chandigarh ta po mizo no chizwar chu an omalom ati a chutia hanti ta ka chuan ka phode uzoka karil ru te chuan Sarma te housing a hian ka tong huai viawa rin lo tak hian kan far nu rem shedeu te hi an lo phar kyar hle mayang kati o katiril ru a karil ro chuan mol pho mai chu ka hlawa ma se ka han in ngai to chianga mizo no chizwar po chu lo omta se enge mo ke lo za ruk chu so tang le atu fa ma ka control phak ni hlei lo kati a Sarma hne na chuan Sarma
mizo no chi zuari mo chuan min hrilla mizo ani nge ni lo ka han fia photanga chuta mizo nge ni chuan itan karon hruayang chu mizo du ini chuan khonge I hmu kati a iti tak tak mo ati a ti tak take kati a nizan khan Broadway theatre kan kala arab ho an tam maya pathum vel chuan nula mel tha em hi an run hruaya an nu puite an nyang chu kan ti a ma se a hredeu chuan an ni lo an ti a meiche pakhat chu khachak mel pu ngau tak mai meng no tak hi ani a hruai tu arab nen chuan boxa an lut lai kan hmu a chuta chin chu kan hmu zui ta lo khatiang mel tha kha kalam hungai lo kabulami chuan high class prostitute ani ati a khoilam mi nge tia ka han zo chuan ka hrelo Filipino ani lo chuan mizo emo botia emo ani ang ati a ma se botia zinga khatianga mel tha kha an om thei ka ring lo ani ati a aming enge ni kati a ka hrelo a then chuan moonlight an ti a ma se minga moonlight a omin ka ring lo ati a ASP Sundaram chuan Rita moonlight bel mo aming arukin athanga sin alo ti a chutia kan ho tu pan a han ti vele chuan kan vai chuan kan ngai ven ta veka ke chuan khoilam mi nge ka han ti a hriat ani lo mi then khat chuan nangma ni lam mi khi ani an ti a ma se kan intelligent te po in an la hre thei lo Chandigarh mi po ani che lo Bombay Delhi Dubai Kuwait London vel hi a chetlat na ani a mel tha chu an tia lom ati a ke chuan mizo chu ani lowang chutianga mi ming thang kan nei ka hrelo mizo nula zinga chuan mel tha tak tak chuan om ma se chuti em mel tha an om ka hrelo ke ni chu nam tlem kan ni a tlem mi wang tlang chung lam chu mi mal thilin kan in hredeu vekani mu ila chuan ka hremayang kati a ASP Sundaram chuan adik viawang mizo ani nge ni lo chu ka hrelo ma se khilam mi ni akrin na chan deuh chu North East lam mi a hmudu tlat lo mai an ti ka hreto a chu wangin mizo ani lo po in naga emo engnam emo chu ani mai thei ani ati a ka han ngai tu awang thina mizo zinga chuti taka mel tha no chi zuar si an om chu ka ring thei lova heti hian ka ti a engpo ni se no chi zuar ani chuan sarma vakal sela valei se vazot sela ani mai lom ka ti a ASP Sundaram chuan nuya in khovel azim hlemo chutianga lei mai chi ani lo amma saberin ke ni chuan leina man kan nei zo lova nei zo mai la kan social status in atlin lo ani ati a ti fo in ti tom om tak chuan a thledeu ngata karil rute te chuan IPS officer kaloni ve to na ti chu ropui kaloti ve nen kan ho tu pa thu chuan min phetla chiang hle in ka hria ka tlom la dewa fiam thuti takin ani le kawa be chin do nem nyang kati a ka thian te ho chu an nui ta dara an nui chan ero chu in anglova ASP Sundaram chuan ka theilo tur zia a hriatin anuya za ani ma se sarma te chuan chutia nula du ve anga ka han lang chu an loma an nue za ani ASP Sundaram chuan chutianga adu du khal tura zor ani lova India ram millianin ramdang million antlon nana anvo bi kani a chuwangin ramdang million ini lo chuan India rama athunei tulian poltal chu ini turani ati a chutianga thilbol lo India rama om do nem ni kati a ASP Sundaram chuan nuya ila hria ang chu ati a anui maya BL alo tong ve a inti hre em chuan India ram tlukaram bol hlo om hleinem ati a kan thian te ho zong chu an ho ta chiama BL India mi ini kha o za ngai ro anti a khati chin kha ni report mai sela reilote a ron chhun jom le thuai tumani e